Aw channel chhungkua te chibai u aw hei luangpawn lamah khan ehh BLKTP conference a kal tur te an chet sualna in ah khan kan han kal dawn a Pu Lalthansanga te inah khan kan kal phawt ang a a nupui fanau te leh chhungkua te an in te eh kan en phawt dawn a ni aw chuan tunah hian luangpawnah kan awm mek a ni ah in hmuh loh kha kan han hlau ve a. An lainat awm a, ah mi hian an ngaihsak em em a ni tih kha kan hria chuvangin hei an inah kan han thlen chilh dawn a chuvangin subscribe te like te comment share kha kha theih tawpin min lo tihsak ve leuh la chu chu min lo pui ve leh dawn a ni aw chuan tunah an inah kan lut chho ang a eng ang chhungkua nge eng ang an fate hi eng ang nge tih te engte pawh kha hmun deuhin in lo en dawn a ni aw ah. Tlemin kar kar khat bawr vel a kal tawh a a mar chu eh tam takin in la hmu chak a ni tih kan hria chung teng te chu kan rawn entir dawn chu a ni a. Hi hei hi Sangte te in Thansanga te in kha a ni a hei hi chuan hei hi. An in hnuai a pu te in chu a ni ta a hei hi a pu te in a ni ta he lamah hian an in chungah hian an khawsa ve a theiin chhoh na a ni a a ngun deuhin kan en ang a chuan hei an inchhung a pu te inchhung en phawt ang aw umm hei pu te a ni ta a hetah hian a nu a nia. Sangte nu a nia ih la in lak lawh deuh a chuan hei ma hriat hi Sangte nau chu a ni aw Pu Lalthansanga kan tih kha Sangtea kan ti mai a hei hi Henry a an te ber a ni chuan hetah hian a pa lo thu leh a pupui he lamah hian lo thu teh eng lo em mai umm aw pupui a nia ani hi. Luangpawn Middle School ah hian Headmaster a ni. Hei hi Sangte pa a ni aw. Khang kha a nu leh pa leh unau te ni phawt sela chuan a nupui fanau te kan thlir leh dawn a ni aw. Khilai building, concrete building kan hmuh khi Pu Lalthansanga nupui Mawizuali nu leh pa te in a ni a, chuan hei tian a thlangah field te ti mai ang aw helai hi volleyball court te a ni a chuan an in ep chiah a an mawizuali mona te nen hian te an umm mawizual te in chu luh chho tum phawt ang aw umm an chho chhin ang. Umm tah khian a ni a. Lut thin ang aw. Tawng khan ani hi yma a inhmang em em a chuan hei eh Lungpawn branch yma ah hian treasure a ni. Umm hei hi an inchhung a ni umm umm hetah hian hei fate an lo awm a umm he lamah hian lo phei ula hei an nu lo awm e Mawizuali nia ani hi kan tunu a ni umm Mawizuali tunah hian ani hian nau a la pai mek bawk a engtik nge i neih dawn khah June thla aw June thla a nei dawn a. A hrin hun hla tawh lutuk lem lo bawk a, chuan han thu tlar teuh le, umm chama te khan thu ro le, aw in hming khan sawi thlit hle ro le, aw Mary Lalhlumawi a ni, umm a nu Mawizuali Thansanga nupui kha a ni aw, chuan. Ani hi tunge hming kha? Rosangmawia. Aw Rosangmawia fel tawh. Kum engzai nih kha? Kum nga tawh? E fel tawh hle mai. Hei ani hi Chamliana, Kel Chamliana a ni a. Pawl engzai nih kha? Pawl thum. E va sang tawh ve a ni tak chu. A nih chuan Mawizuali te an ti la, han zawt lawk ang aw. Umm. Rawh aw. Enge Mawizual Sangte te kha an ai kaih ve deuh nei te hian i hria em? Ka hre chiah lo. Umm. Mahse tiang ah khanin laklawh deuh ang ah khan ka la ti ngai lo a maw? Umm. Zingkar inrinni atang khan ka la tum thu chu sawi a, zuk chawhnu zuk hman zuk nan a tum a, phal loh pawh ka nei chuang lo hian mahse chawlhni zing khan chaw ei lovin an kal a, chu chu ni mai. Aw, a nih chuan a chanchin in han hriat khan eng nge beisei awmin i hria? Aw, a la dam ka ring a, kei chuan Lawmsanga kha a thi an rawn ti tawh a, chuanin kan pa kha chu an awmna an hre lo, an hmu zo lo an tia kha kha chuanin a dam anga a lo vak sawn aniang, a inthiar fel in ang tihna rilru kha ka nei a, chuan ka phone hma mai kei phei chuan Darli Tlai dar li leh chan mai vel khan ka phone a tlang thei tawh lo a chu chuan Pu Zira an kalpui tuna dam chhuak zawk ta kha ka phone a phone a ring quit tlak tlak bawk sia kan pa ber kha phone tlang thei lo a chuan ka mang anga phu lehna ka ni te ho an hmuh leh hmuh loh te ka zuk zawt a an lo hmu bawk si lo a hetah Luangpawna ka ni te pawh lo phone kual ve chhin te kha te a tu te ho Khawmpui a kal te kha ka zuk phone vek bawk a, an lo hmu bawk si lo chuan ka mawng anga ka nu bulah ka zuk chhuk a, zuk zawng mai ang u ka tia, a hlauhthawn na chang pawn te chuang lo ni pawn tiang khanin a awm kan ring lo hrim hrim a tiang khan che sual tur khawp khanin a van duai vang a ni, che sual tur khawp khan motor hi a khalh ngai lo a, a khalh ngun tawh viau a. Ani chuan Khatia boral rawn tih takah khan enge nangmah buaina i nei em? Ka awih chuang lo, a boral an tih pawh a hmunah ka zuk kal ve a chu a dam anga ah kan in ngai sia min lo ngaih ka ring a hliam te na deuh kha a lo tuar in min lo ngai ang ka zuk kal a, a ruang an lak chhuah pawh an ka la awih chuang lo. A nih dan chu a nih tak chu a den dan pawh na viau anga tleirawl naupang takin a ni ve a lehlam kawng zawngah chuan amaherawh chu he mite tawngtai sakna min dawng zel turah ngai pawh ngai ni la mite pawh mite khawngaihna te indawng nasa in ka hre bawk a chutih rualin pa tel lo. Nu kuta in han awm mai tur kha in fate pawh khawngaih thlak awm khawp mai hei. Tin, nangmah pawn June thla vel maiah nau nei tur ila ni bawk a, khatiang kha nia in pa hmun ruak chu luah kha a har viau ang a, amar chu Pathian in awmpui tlat ang cheu tih kha kan rin dan a ni a. Chuan hei nauteng te pawh la naupang viau a, upa ber kha kum engzang nge kha? Kum kua. Aw kum sawmna vel maw? Ani hi kum sawmna vel a nia. Pawl engzang i zir kha? Aw pawl nga a nia. A upa ber hi pawl nga a nia. Chuan. Kan luahna la rei lo a ni kum September thla vel kha kan luah tih chuanin engmah hi kan la khawih lo va chhuar te room bang te pawh kan la nei lo a an chhuat te pawh zut lovin a ngai ngai kan luah a tihian kan luah atangin kan khawih tan. Chuan hei thla engzah vel nge in luah tawng? Thlanga na vel a nia thing thla hi. Tak chu. An thlanga an luahna velah ti hian pa berin an awm loh san ta chu a nia. Ah lehlam kawng zawngah chuan ah nu maw pa maw an awm loh te hi chu naupang tan chuan ah hriatthiam har deuh te pawh la nia nga mara chu nu ber leh pa ber ten maw a dam zawk zawk te an han awm hi chuan Pa hmun ruak emaw nu hmun ruak emaw te hi ih hnawh khah thiam a har em em a ni tikhan hei an inteng te pawh hi ah duang tawk chuan la ti bik lo tih chu hriat a khang teng te kha a ni a lo tawngtai pui mawlh mawlh dawn a ni aw. Hei Pu Lallawmsanga Luangpawn ami BLKTP conference a kal ah boral ta te kha a ni a che sual a motor che sual a boral ta te in kha a ni a chuan a chhungah kan lut anga nupui fanau te ho te an awm em kan han en ang a hei an in a nia luang pawn umm hei hi fapa te ber a ni aw lut chhin ang umm. E englo awm e aw. an nu Siami nia chuan he lamah hian aw aw hei midang pawh an lo awm a hei rama pawh lo thu ve leh rama hi Luangpawnah chuan kan inngahna pa a ni a chutih rual chuan rama hi kan sawi thui duh pakhat chu Lawmsanga hi ih a pa te lama ih a unaupa a cousin a nia a china Thansanga kha a nu te lampanga ah unaupa tho a ni umm hei an in a nia an inchhung pawh nuam khawp mai hetah hian Lawmsanga pa ah Pu Ramvula awm a chuan nakinah an sawi duh teng te pawh kan la sawi tir dawn a ni aw umm hei hi an fate ber a nia Siami midang hi an chhuak tawh a mi aw school an lo kal tawh a aw anih chuan mawi zual te pawh kan han kawm tawh a hei Mizoram mipuiin a eng ang chhungkua nge an nih tih te engte pawh an hre chak in a rinawm a ah chutah chuan eng nge khatia an han kal dawn te ang te khan nangmah hian eng nge ah chutiang chuan ai a nei ve deuh mawn le aw tih ang te ang te kha i nei em? Ah a phur kha chuan phur chu an ti ve khawp mai a maw kei chuan ka hmu tam luah lo a ka inkhawm Daih a ka inkhawm hlan khanin in an lo awm a chuan an lo leng a ka inkhawm ban khan ka hmu tawh lo a anmahni kha chuan kohhran hmeichhe lamah khan group ah khanin kan committee ve leh ta sawtah kan thiante inah khanin kan budget tuak ve dan tur te kha kan han ngaihtuah vel a khami hlan khan inah an lo haw leh a chuan a lo inthlak vek tawh a lo insiam vek tawh a chu chuan mahni chuan kan bank kha kan intawk a khulaiah khuan an rawn tlan thla motor khan khami kha pawisa kha min rawn dil a sawmnga kuhva leh mai zial man tur min lo pe ve teh a tia khawngin kal dawn a pawh ka ti chuang lo keimah chuan ngaihthat lohna kha engmah ka nei lo a. Motor khan an tlan kual an tlan kual vang khan an leng vel leh mai mai turah khan ka lo ngai a, engmah kha zawhna chang pawh kha ka lo hre em em lo a, mahse ka rin ruk dan kha chu ni tho a, an kal kha chu rinna kha chu ka nei lian zawk tho a, mahse ka zawt duh ta lem lo a, an rawn tlan tha a chuan chu chu kan inhmuh tawp ber chu ni mai, park chu kan inhmu leh tawh lo. A ni tak chu. Chuan in fate hi engzah nge kha? A u ah hianin hmeichhia pahnih an awm a, te ah hian mipa pahnih an nia, pali kan nei a. Kum engzah te nge nih hlawm? A u ber hi a kum 15 na ni ve a, Pawlkua High Sikul a rap ve tawh a, kumin hi fa tun tun tumah hian an exam a, tun nimin atang khan exam an nei a chuan ih chu chu an final exam tur a nia, a pass ve chuanin pawl sawm chu kal ve thei turah ka ngai a kuminah chuan chuan a nau zawk hi kum 12 a nia chuan tun hian pawl ruk a zir mek a an la exam lo a ni hi chu chuan a nau leh hi kum sawm a rap a kum sawm a kum tak chuan a tling a mahse ani hi pian kum a pian thla chhiat avang hian September ni aw ka tih December ni 24 hi kum 10 a tlin kum a ni ta. Chuan a te ber hi chu hei hi kum kum a kum lin a. Aw. Kum lin a. School la kal lo te rawh a nih leh chu. Aw school la kal lo. A nih chuan ih eng nge zan lampang te in mu thei em? Aw hei damdawi min ei tir tha khawp mai a chhung ten ka mu thei ve ta khawp mai. A ni tak chuan kum hmasa khan kan rawn tlawh zuai chu a kumin kha kan rawn kal tho va. Amar chu hun hi tlem thin avang hian Keini pawh Sunday ah khan kan zin kan rawn chhuak tawp mai a, in atang khan hun a tlem deuh avang khan ka rawn tlawh kual hman ta lo cheu a, heng lai han han suar tluan thei tur khan hun kha kan nei ta bik si lo nen khan ka rawn tlawh lo cheu a, Lawmsanga pawh hi han kawm hi ka chak thin a, tin hmana video viral ah khan a vawksa ngam zia kha an aw a mukbang a vawksa thau mukbang kha. Pu Ramboss-a pawh khan a rawn react nghe nghe a ni. A bar khan a bar a thel. Umm chuvangin pa tel lova han khawsak chu a huphurh awm viauin ka ring a, amaherawh chu Pathianin awmpui cheu nga tawngtaina a hmu piang ten an lo tawngtai sak reng ang cheu tih kha kan ring a, kan sawm nghal bawk cheu a. Chutih rualin hei pa tel lohna chhungkua chu ah a reh deuh ruai zel mai a ni. Tin nu ber tel lohna chhungkua te ang te pawh hi reh ruai mai a, ah khua. a har satliah mai ni lovin ah eng emawni khua lo thlen hian ah lehlam kawng zawngah chuan rorel pui te leh han inrawn pui tu tur te kan neih tak loh avang hian ih mahnia han intung nung chho ve tur chuan inhma khua pawh a rit ve viau in ka ring a amaherawh chu mite tawngtaina te miten ah khatianga eng emaw duhsakna hrang hrang tawngkam te an rawn hlan cheu te hi Pathianin mal a sawm ngei ang tih ka ring bawk a ni. Chuvangin helaiah pawh nangni pawh beidawng lo ula, rawngbawlna kawngah te Pathian duh dan zawk a tlan turin duhsakna kan han hlan bawk cheu a ni aw. Chuan hei in te hi nuam khawp mai a, lehlam kawng zawngah chuan chhungkua pawh hian Pathianin a awmpui tlat ang tih hi kan ring bawk a ni. Chuan hei a pa a ni a, a pa hi sawi duh tawi te nem aw, min chhiat tawh chungchang velah hian. Nia hei kan fapa chhiat tawh chungchangah an accident a, Zoram khawvel hian min tawrhpui hle in ka hria a, hei KTP Phulen Vengthar Pastor Bial Khawmpui kha Phulen Vengthar Kohhranah nei a ni a, kha kha zu chhim ve teh anga an ti a, tianga kal Che sual ta khan an ni a, chuan ah an ruang pawh hi kan hmu har deuh hlek a chhan chu ngaih khan tha deuh va eh phulen kal turah a ngaih kha a ni avangin amaherawh chu lo haw har deuh si ah khan an chanchin kan hriat mai lo ah chuan Phullen lama thalai te an lo kal em kan han tia tiang khanin lo kal lo an han ti tak si ah chuan kan ngaihṭha lo khan zan reh lamah dar kua leh chan ve tih velah khan ka han kal deuh kha a ni a zawng khan min tawrhpui khawp mai a, ah thalai he lam atangin luang pawn tan thalai tam tak mai. An liam a, a hmei a pahin Phullen lamah thalai a zum zat an lo kal a, an kuang tur mawi tak mai te an rawn tum a, a tukah khan tiang khan khaw thenawm a Suangpui lawn a Pawlrang, Changzawl, Saitual, Keifang, Aizawl, Tuirial, a Phuaibuang, Khawlian. A lo kal khan tam khawp mai van bawk lam te pawh khan telin ka hria. Tiang chuan kan fapa hi min sumpui khawp mai a, min tawrhpui a. A nat chu na khawp mai a, amaherawh chu mi tawrhna te, youtube ah te leh eng eng emaw kan han hriat hi chuan e keini tawrh te hi chu a nep tak te pawh ni te hian ka hria chung te pawh chuan min hnem a. Amaherawh chu la naupang deuh hlek a. Ka fa hming koh a ni a, fa upa ber a ni a. Ani hi naupan lai tang pawha pian tha, a tun thleng pawha a ka rin an unau ai chuan hnathawk thei, hnathawh pawh hi thei a, ka ngaihtuah loh ber a ni an unauah chuan inhrang han chang pawh hi. Tiang chuan tun hunah hian Miten min tawrhpui tak zet zet a, mi vanduaina te han hriat hi chuan la dam se kan duhna hi a lian em mai a, chuvang chuan a kal hi kan rem ti lo a ni chauh a, keini ai vanduai hi an tam em em a, Mara chu kan la ui em mai a, a kal hi kan rem ti lo va, Zoram khawvel a khaw thenawm zawng zawng tin helai khaw chhungah. Eh uaime te an hah khawp mai a tin hei thalai inriak lah ni se tun thleng hian kan la nei a kan lawm tak tak a uaime chungah te tin hun thar KTP ten a ralna te min rawn thawn a chuan hei vawiini hian central KTP lam te pawn rawn ral an tum ni awm tak a ni a min thlir tu te eh tawngtaina a eh min lo dir sak mawlh mawlh tur khan eh kan ngen duh cheu a ni e. Hei a lenpui tu te Pu Vena leh Pu Zaliana te an fel khawp mai hei tian Central KTP in hei Luangpawn hmunah hian an rawn ral dawn a vawiin ah hian an lo la thleng lo deuh a chutih rual chuan ih an lo nghak mek a a tlai lua awm loin kan hria keini pawh hian. Kan kal tlai ang deuh chuan a lang viau nangin amaherawh chu hei Zokhaw lampangah chuan inlenpui tawk an la awm nak nak reng mai a ni. Tian hei khawhar hnemtu hi heng lamah chuan la tha a, aah a la tlai lem bik lo a ni tih kha aah kan sawi duh a ni. Umm umm he lamah hian a nu a nu Pi Avi hei U Tiami nen an lo thu a umm nachina umm Lawmsanga nu kha ni hei a chhiat tawk Lawmsanga leh Thansanga nu te ve ve kha an ni aw hei hi Lawmsanga nu hei hi aw Thansanga nu aw aw buai khawp mai. Tihianin ah pawisa eng nge maw ih account bu te ka han ching tel a nia rilru hah chung chungin buai chung chungin maw. A nih tak chu an buai khawp ang hei tiang khan sum sum an han en fel a ka tiang teng te khan hian buai dun khawp mai aw. An accident na motor kha ania hre ta hei a number pawh hi a la chhuak chiah lo deuh a accident lai khan amah chu tunah chuan a chhuak a an la bel lo a an la print tir lo va khang kha a ni umm an ni a neitu te tan pawn hmuh nuam chiah lo an lo khuh a an han ti zuai zuai a ni aw tam a ni a chhe khawp mai tin. A lumna kha a hla bawk a a thlang bawk a a awih bawk a tiang aw hei chhe tak a ni motor thar thar diai a la nih chu mar chu tiang dinhmun em em an ni ta mai hi an mahni pawh hian en hrehawm an ti thin a a mar chu hei thla te kan lak duh vangin kan han ti lui hram a ni aw chhe khawp mai. Hei te hian an khuh tlat a umm ktp lampang in rawn ral dawn a hei umm umm hei fel te te ho an rawn thleng tlat mai hei aw central ktp an hruaitu te umm an ti tha khawp mai hei chhiat tawk te an rawn ral dawn a ni aw hei helai kan hmuh hi. Phuai buang atanga Aizawl rawn panna a ni a, kan dinna lampang hi Aizawl a ni. Saw lam kan hmuhna lampang saw Phuai buang road a ni. Chuan tian kan han hawi phei anga umm he lampang hi phul len a ni maw? Chuan mahnia Thansanga te KTP Bial Conference a kal tur accident na hmun kha a ni ta a ni. Chuan heti hian an tlan phei tang a, a kawng sir hi an rap phei deuh zauh zauh tawh ni rinawm a, chutih rual chuan hei hi chu mahnia a motor an hnuh chhuahna khawtlangin a kut an pawh chhuahna kha a ni ta a ni. Chuan khutah khuan nakinah kan chhuk ang a, aw khu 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 kawr a ni ta a ni. Tian pe thla hun ta mai a tah khuan khutah chuan khulai lo var deuh hemi lo var deuh khumi aw khulai lung var deuh awmna lai khu a ral lui kawr ral leh lam a ni ta ang tah khuan ih a motor kha ral leh lamah khuan a lo awm ta daih mai a ni chuan tihian hawi phei leh ila hei chu an hnuh chhuahna hmun kha a ni a an. Tlak thlakna hmun tak chu tian kan kal leh deuh ang a, khami an hnuh chhuahna atang khan phur len lampang pan khan tah hian a ni ta a ni. Chuan hei an lo ping deuh tawh a, sawlai kan hmuh eh luang luang bul ko saw an va su ta a ni. Sawlai tak mai saw hei a lai tak a mi saw maw. Chuan an han su ta kha tah hian. An lum thla ta nih chu ti hian tah hian lum thla ta khut a ta tang hi chuan a chiang lo deuh a mar chu khu khu lai mau ro awmna khu ral leh lam a ni tawh a chuan tah hian an lum thla ta a ni. Nachina kan hmuh hmasak zawk kha chu khawtlang ina an hnuh chhuahna a motor an pawh chhuahna kha a nia. Hei hi a va sut luanga kha chu a ni ta a ni. Chuan khutah an tla thla ta a. Chuan saw lampang saw Phuaibuang road luang pawn kan tih kha a ni ta a ni. Chuan han hawi takah chuan han hawi zau ta ila khing khi mawm rang kham kha a ni ta a ni. Mawm rang kham chungah khian Luangpawn khua kha a awm ta a, helai helai chung chho velah khian a ni ta a ni. Tian Luangpawn khua kha mawm rang kham hian a hual ta a, heng hi a to lawt lai kha la ni chiah lo a, hetah hian a la awm a ni. Chu chu nakinah pawh kan la thei turah a ngai la tha nge aw. A mawi em em mai a scenery hi aw nalh khawp mai. Ka tiang kha kan han hawi kual zau deuh a nih chu aw. Kan chhuk thla chhin dawn nia. Hei awih khawp mai. Kan zuk kalna tur pawh hi zuk thlen a in hmu tan ka ti ve si a. Chu chu lehlam kawng zawngah chuan harsa taka kan kal hi a ngai ve bawk si a. Kan lo keng che deuh hlek a nih pawn lo hrethiam dawn a ni aw. Phei chu kal ka kal hlei thei lo khu rama a nia. Rama chinah pawh a rawn tih lan tawh kha maw. Umm nia muangchang ka lang aw. Umm lai kan hmuh. Kaw chho deuh rul khi an motor hnuh chhuahna kha a ni kha. Chuan hei changel awmna zawn hi an rawn lum thlakna kha a ni. Khit atang hian meter za meter za chu tling chiah lo ang meter 50 bawr chho chu niang aw chu chu ni ta a. Chuan khu khu lai khu an lumna zawn kha chu la ni zel ta a ni. Chuan amar chu Thansanga kha Sangte kan tih tawh a lam deuh kan lam dan pawh a inang lo deuh a tah hian changel bulah maw changel bulah hian a ruang chu an hmu ta a ni aw khawi nge aw hei hi hei hi ruang awmna hmun chu a lo ni ta a khalh tu pa ber kha a nia changel bulah hian. Chuan an lumna zawn chiah chiah kha a ni ta hei chu maw aw khi lai changel kung chhak zawk khi ta tang khian rawn lum kha a ni ta a ni umm awi khawp mai helai kham pang a ni a eh subscribe tih te comment tih te like share tih te kha ah in hmuh chak zawng te kan rawn chhawp chhuah tak ah cheu chuan. Hei hmun te kal harsa min lo tih sak ve hram hram dawn ni aw hei helai hi a ni aw. Aw hei hi helai changel hnah chhak hi Sangte ruang lo awmna hmun kha a ni aw. Chuan kan chhuk thla leh dawn chhuk pawh har khawp mai hei rama te ho chuan kal thei kei chu ka kal chak thei lo reng reng aw heng hi kan hma a ni umm. Aw khuta kun ni chuan kal zung zung mai a ni tah hun an chhuk leh dawn a ni thing luang hnuaiah sawn zir chu a lo awm ta a ni mahni damdawiin a awm kan han kan tak eh zir kha chu chu dinhmun a ni ta a ni ani kha kan kuk thin a a ti a mahse ka aw chhuak thei lo va kan tawlh chho ang e a han ti a mar chu a thlang zawng hian lo tawlh zel a ti sawn saw saw lai hmunah sawn a lo awm ta chuan mahnia sawi tel loh ka ka tui hal lutuk a tia changel te kha ka seh sawr a ka in a ka tui hal lutuk a min rawn hmu lo seng chuan he ka zan khua thei lo ang a ti hial a ni chuan hei mi thlang lampang hi umm khu khu lampang khu mau mau ro indah tir na khu ih kawr kha a ni ta a ni a ral leh lampangah khuan motor chu lo awm daih mai a ni kawr leh lampang maw an lumna thla kha chu hei hi a ni ta a chuan an insawh thla leh a a ral leh lampangah khuan motor chu lo awm ta a nih chu khang kha kan report helaia an chet sualna hmun kan kal a kan han hriat theih chin chu a nia chuan a awih khawp mai hei rama teng te hian an zuk ah ruang khan zuk la chhuak a ni enge rama ruang lak chhuah kha har em nia a har ila har lutuk lo um a hu ho a hu ho deuh te kha ni ve na tawh umm a nih tak chu a thui khawp mai hei te an lo en ula. Kan zoom chhin ang a maw umm khi lai mau hnah hring kan hmuh hnuaia lei lei sen eng awmna chin khi kawngpui kha a ni ta chuan rawn chhuk ta zel a helai thing kung awn deuh sirah khian Sangte ruang a lo awm ta chuan hetiang kan chhuk thla leh zel ta chuan helaiah hian aw lawma ruang kha a lo awm ta a ni chuan tiang kan han hawi phei hret anga lawma leh zira inkar hi ah fit 20 tha vel a niang lah hian a dam chhuak zira kha a lo awm ta a ni. Chho leh dawn a hei a chho dawn khawp mai kan tan chuan kal a har deuh hlek a ni maw Ngai rawh aw pawn tur ka chun nghal mai loh chuan umm hei kan hma zel a ni video pawh che lo thei ang ber han lak kan tum a mah chu lo hrethiam hram dawn nia aw umm e kan tan chuan a hahthlak hahthlak khawp mai hei mau kar hlir a nia a chho bawk si. Umm hei kan hma bak tur a ni khi la chho zel awm ah ah Lawmsanga kha a ruang an hmu hmasa ber a chuan Sangte kha an hmu hnuhnung ber a a hnai ber a ah lo vawrh chhuak hmasa a lo a lo vawrh chhuak hmasak ber kha a nia an tawng a dik hlei thei lo ah. Amah chu tiang khan a hnuah an han hmu leh ta kha nia umm kan thaw huam huam mai a ngaihthlak pawh nuam lo mai thei nia min lo hrethiam hram hram rawh in hmuh ve tan kan duh bawk si a tin he thihna hian Mizoram chhung rawngbawltu te leh thalai rilru te chhungkua thenkhat chhungkaw tam tak te a fan nasa em em a an rilru na a chhung thenkhat te chu an tap a heng lai hi an thah chhanna hmun te in hmuh ve tan kan duh a ni tih kha min lo hriat sak dawn a ni aw kan kal leng a chho deuh hlek a ah hi lai ah var vu vu ah van eng var vu vu kan hmuh na hei thil dum in khai leng leng zawn chho khi kawng a la ni aw hei kawng kan chhuak chho dawn chiah a kawngpui kha umm ah hetiang kan hawi phei ang a saw lampang sawn accident a hmun kha a ni aw episode te pawn han dai la a tha awm ang eo ka ti a vawikhat a rei tak tak te sei tak tak a te en te hi hahthlak a kha chu nakinah siam rem tur ang heng aw.